Hmawngawn ram le dilhuai bung nga na ziak tu ti sai lo tluang pui hi het atang hian mi pa ngai phatalo ram huai ti boi ti hriat takin achangin mu hri om khopin na in siam chia achangin biak nei ni om tak hian a soiber hriat si lo hian arak le nok thina mitam taktan chuan a bul hnai a ompo angam om lo sang berapo theito pin zong ma se tun thlengin mu alani talo hun engemoti chen chu helai ram hi mitin in nan tria ma ni ram kalngam manom ngai lo kumtam takliam nuwa helai ram athing le maute hi anwa dar tavika adu apiang in lawa anneya athenin dil te an siama ram huai thom hriat tu ra om to lova mani ram kal tele ram riak thin te po thom dong lam an the to ngai lo ma se ni kum lok khan ka thian pa ti dila thom dong lam le maksak tak an thrile ta a dil huai ani thengem ka thian pa hi ram riak thin na tho se nei ngai lo mi ania an huan zau taka hian sanga dil lian thatak an siam tela chu chuan na tho ati phura sanga han leng del te chu mu nom ti tak hian a thlir ni tin thian kom tam lem lo mi ani boka mani in an huana hian a riak mai thin zan khat chu thom dang lam le maktak a hritatlat mai tun ma atang ram huai lo om to na ram ani awangin himizana a thom hriat po hi ram huai an ni nge yaringa tun thlengin mani in na riak ngai to lo ka thian pa ram riak chu a har hlola a har rual chuan thlam hnuai mihring tong thom ni om tak chu a hre ngala ngun takin na han ngai thla a bechia le mi pa an ni ti a hria engi an soi ti hria tumin na beng chu a chikara ma se an soi a hre theilo thom dim takin a thawa thlam chuat atang chuan a juk bia chu vele meiche o hian khi chuat ong atangin min ron bi ania a ron ti tamai ka thian pa churang takin a khuma a let vata in hnuai lama thom chu a ring tiala thlam hnuai a thing tu tur da khol te chu an paidar ta sunga engemaw han tliak ri boi thom te chu hai chi rual ni lo thlam chuat te chu a ron rile sok thina ka thian pa la chi changam to heklo darkar chan vedon thin rim in hraw sa thom chu a hria anu dewa chuan di lama chuan an chuk ni ngei turani an pen thla thom ni om tak chu a hria reivak lo nuwa dila chuan an cheng ani nge yang tui han chek ri bor thom te hlim takanui or thom te chu a hria lo awanga thlan fim tla zoi chungin ka thian pa chuan an thom chu angai thlaringa chuti angai thlak ring lai chuan thlam lam an ron pan le ta ka thian pa hlau lu tuk chur zain na in khu tha sawa thlam hnuai a bok chuan an ron om le a mi pa o hian khi i thian pa po hlo wangin a khur zoi khi ti te ikal son to mai tiang zandanga sanga chu kan man le don nia ti ri a hria mei chanui or ri in azuya anu rei lo te an thom chu re zui ngala man mo takin ka thian pa chuan in lam aron pan nala a lo zia le mak ati zia chung te bula chuan a soimol mola khovar nu in local vatte aron tia anin lam kapan ngala zana athil ton chumin lo hril mola ke chuan mak ti takin kalo ngai thla a sei zo chuan imang chia mai ni lo mo kan ti sama ka thian pa chuan a teu lo lutuk in hnuai ka thing da zong po thlanglama an kho thlave ka lom mi pa ngai tan chuan hai chi rual ani lo ka thian pa chuan ti teu izukal tiang i thian pa soi hi oi lo ngot chi po ani lo tun ma atang ram huai omna ram ania juk fia nge tha in ka hria atia ti chuan tuk thuan kan ei mola ka thian pa te huan lampan chuan kan kalta a amun kan juk thlen chuan ka thian pa soi ang chuan engma alo om ho lo thingfak te chu ada dan ngain alo om le veka ram huai chet na ani ange
ti tur pakhat ma mu tur lo om reng lo ka thian pa makki chu a hoi ruwa ya nizan kha chuan thing fak in kho thlarum rum le thil engemaw han tliak ri boi thawm ti kha ka hre chiang hle sia avamak ve mole dila po an cheng nge yalom ti in dil om na lam chu apana ke ni pon kan zui vata dil om na kan zu khen chuan dila tui pakhat ma alo om lo alo kang chat vek hi alo nia dil kau tlang vela chuan sangaru alo om nuala mak kilo reng kanom lo an sanga dil lak na tui hi thala po kang chat ngai lo ania ma se alo kang chat veka ka thian pa pon mak ati in angai na shelo hle mai eng tiklai ma in kan tui la khia ka ngai si lova amak hle mai eng po ni se I ho phot tiang u kan huan hi nei chhunzawm chi ani pon ka shelo tun ma tang an lo sei fo thin ram huai ho an lo in lar le don aniange ti in lam kan pana he me tu khian an huan ro em chu nei chhunzawm tum to lovin an bung ruwa umang ang te chula turin kan kal le a thlam kan thlenga dil kan han mule chu mak kilo reng kanom lo dil chu apa ngai ang thlapin na lo om le vek to a dil sanga te chu ni dang ang bokin an lo leng le del a mak ti lo ruwa la ni lo nimin loka sanga chu soi lo tui tak ngial po a om lo ania tuna lem tui le sanga lo om le vek to si helai hmuna hian dilhuai a omani don hi kan tia tun thlengin ka thian pa te hian huan hi an la siam chhunzawm tari lo ani more khuwa ka hriat te ziak tu akima chong hlut ka pian na khuwa hi more ni in manipuram barmaram bordara om mani a khuwa hian mizo chutlem te chau kan oma abak chu nam dang vek an ni ringlo tu kan tiang chi deuh vek an ni awangin ram huai biak le doilam thil te po an war hle ani tun tuma kan ngai thlak tur tak hi more khuwa kan chen na in chung chang ania kum sang ka jakwa samret pasari borvel ni in kanu hian ka chang tur kanawa pai me ka Christmas don nai ani awangin kanin chung te po chu kan chei ve a paper ribbon ang chi te kan zom koi ve nuaya chutia jana tlai to don tia chuan mut zai kan rela kanule kapa te po chumut na pindan lama muttumin anin siam felme ka chutia room lama kan om vek to nu chuan kan kong khar chu an ron kik takar kara kapa chuan ngai that lo na po nei chuang lo chuan vahon atum ve mai boka kong kalam pan avahon chuan tu ma an lo om lova tu emani fiam thu vel mai tura angaya pindan lama chuan pheisan le in aphun phei nuwa ma se rei po rial lovin kong khar bok chuan ron kik le ta a kapa chuan tu chuni mo in fiam na no vatlai to vele ti in kong khar lam bok chu pan le a han hon chuan angai te bokin tu ma mu tur an lo om le lova kapa chuan mu man be sein kanin le a che vel te chu a han thlek kuala ma se tu ma reng mu tur an om lo lungoi lo tak chuan reivak lo anga nu chuan alu san le ta a kanu po chuan tu nge ti lo zotin tu ma amu lo thu asila tu te mo mi om her thil ti vel mai niang ti in na chang liam maya avoi thum nan kong khar bok chuan ron kik le ta chuta zet chuan kapa thin chu thok ve ta deuh nge ni tu po ni ro sek I chak lo via wang ti in man ro nen chuan rang takin na chuak ngala ma se ngai te bokin tu ma reng hu tu ranom chuang lo lu thak lo pui chu hiat nu anu in angai na she lo ta hle ya eng thil nge ni don ti la churin dan po a she thiam lo kanu nen chuan khuma chuan ti in an ngai dan ti an soi zui mai maya chutia an ti lai mek chuan kan sitting room lama kan in cheina le khamoi te chu phi thak angin ria sazu velin aton na shui an palchat emo anget lo wangin amo ain phel ani thayangem ma se chuti mai maya in phel tur olsam ani chu an ring chi box si lo chu mai alani lo
kan almera chunga pangpar khoina glass chuleya atlake chuai angin aron omle ta chu zet chu han ngoi bosan mai chi ni inalan lo awang chuan kapa chu awa thole tange ngeya kan sitting room awa thlen chuan abei sei anglo takin engma thil chiale ke awa mulo engkim mai chu ani dan pa ngai ang thlapin lo oma kanin cheina le pangpar khoina te po chu ngai in na lo oma makti tak chung chuan awa hoi kwal ta vel mai ringotani thil chu ta chuan top mai doni moti na kalain ala top mai lo kanin kan then omtenen hian insideu thowa kan nia mishing hi chep tak chuan a in rol thei no ang ti velani chu po palian lo tak ni angai ta veyang kanin hnoilam skating hi rangwa ania achung lam chu tai lani thung chumi kan skating chumi tu emo chak dewin aron ton por chho ta pup mai le aron shoot por dan la chu arang lutu ka mishing pa ngai thil ti ani theilo shim chu tianga thlen meu chuan kanu chu hlawin na khur tran to a kapa chu pa berti taka achung te ta na in ti pachana ngai si kanu chu nemin engma ani lawang mi tu te nemo min ti lau antum mai aniang ti in ala soi fona ama thu soi nge po chu ama nge po chuan aring zau ngut angemo chu zan chu hlau reng in an hmangral hiani ber mai thomero chuchumi bak chuchumi zan chuan a thlen bel ta lo hlawa atu khuwa lo war chuan ma taka kapa chu barmaram kan omna atanga ke akal mai phakna chuan avakal tawanga chuta chuan phungzi ho omna an pui thiam pakhat ku je en thiam chu avaron ta ani phungzi kan ti hi buddhist ho luziet kolmul ho hi an nia an pui thiam te hi doilama an sang em ani chu pui thiam chuan heti hian kapa chu lo shila inin hnuaya hian ru ro oma chu ru ro chu tlangwal pakhat ru ro ani kan omna ina chuan ama lo om to thin ni in na soya in oklumin arwang chu kanin hnuaya chuan an phu mani ome pui thiam pa thuron dan chuan chu ru ro chu kan la chuak ani chuan engthom ma kan hria to lo tur thu a soi ani Christmas don te ani awangin minron tlo ve ani don hi anti maya chumi in atang chuan arang theyang berin karin sam chuak ta ani more khuwa chuan namle nam in dauna ti athlen cham chi thin hun lai kha nia ku ki le paite nam te chu zan lai ate hian electric ban vore in anin kau khom thina silai ri te ri in thom ngai thlak nom lo tak hi arizan tin deuh tho thin atuk alo thlen hi chuan khoi emo hian thisen farle mi thi thom hria tur hi omle nge thin chutiang ani awang chuan tharau sual lam te po hi an tlang nel viau ni hian alanga tuna karon soile tur po hi mei che pakhat ko chunga tharau sual lu chanchin ania he mei chia hi ku ki emo paite emo nam ania apasal hi ke ni chuan madrasi pa kan ti maya khang hun lai kha chuan madras kha chuak ho kha madrasi ti in kan kau mai thin he apasal hian nupui ma sa lo nei to in fa ma sa po lo nei to hiala nia anupui hlui jok chu thi to in athi nuwa anin nei ni om takani chu mei chia chuan madrasi tong po thiam lovin hindi pa ngai le an mani tong chia athiama ma se voi kha chu mak tak main madrasi tong diktak mangin aron tong chuak ta zet maya ama nge po chuan enge asoi ti chu a thiam don lo ti chu chiang sa ani apasal famasa ti chu duat em in ei tu tha a hluya ama shin nge afa ti ero chu ati du da in ei tur po apedu lova apasal nu pui ma sa tharau kha ko chunga alut ni in nan soya maktak main henu ko chunga ram huai om hi an mani vai pui thiam chuan an hot chuak ve mau maya makti in mitam takin kan thlir thup moyani voi khat le po heti hi ania bazar bula chuan damdoi dor hi kan nei veya chu kan dor then om loka hian mi pakhat hi ama chawa chengin kapa nen thian thatak an ni nge chu pa chuan heti hian ama chanchin le ton nge kapa ne na asoi mau maya
zan khat chu ka thian pa hian nupui aron ruve hlol maya achung te in lama akalpui ngam si lo ka hne na aron kalpui ani kha keima chawa omle cheng kani awang chuan rem chang ati po ani ma na chutia thian ten nupui meu anron ruk veta ka chuan ti in ke chuan phal takin kalomi khuala anin thlashun te lawin ke chu mun danga karia kange ti in karia bausan ani chuta nu patuak thar pani te chuan engma eng tawak nei lo chuan chu an zan khat na chuan mang tan ta a engkim mai chu alim omin an ton ngai lo thil chu a am thei ang berin an chen dun hi ani ber mai thil dang wakin an ril ru lo ta lo na fam chuan lai khum lam bel zai an rel ta thuaya eng tau nei vak lo chuan an ma hun tu te chu an thiam ang chuan an sep ra tui ve na sata veang khuma mi pani chu pangti in serialin an muwa du tho ta ka mangai na thu in fa chung le in lan chung chuan zan chu tum to yan tumani ma se an be se lo lutuk thil chuan alo muak ni nge turani chutia mut zai rel tuma bati eng an han chem hlum chia tia chuan thil dang lam a thleng ta an pani chau chuan chulai khum chu an bele mo an ti lai chuan pakhatin an pun bel ta tlat mai hi lo nia an lo tum lok dan le suang to lok dan zong chu arang in an tlan chu san ta ani ka in lua hian ke chuan ngai khata ka ngai to a zan ka han motur bati ka chem hlum chia ti hian keima chawa mu kha mutpui tu hi ka nei ta thina ka puan sin te hi achang chuan kanin chu hian ringot zela min tinale boina siam zonga lo awang hian ngai khata ka ngai to a lo ena po ka en to lo ani ma se hemizana ka thian te ka in lua ka ken te hi chuan ngai khata an langai ve lo chuan yang mai sen hial min hu in thilom dan ka sil lok lo awangin min chhuah chal na sa hle ti in na soi kanin lua masa a thoma oma wangin kanin son chuak kha ania ma se kanin son na in po che than mol hlui chunga sak tho lo ni oma kan lua lum lai takhi chuan chuti waka thom soi tur chu om lo ma se a minga soi tur chu om ve zeu tho kan unau hian pindan asanin kan nei thina kanu le pa te mut na atanga step alon chau ngai in khat ni si ma se achak in thanga om mani zan khat chu kanaw hi amu hi lai chu lo thang harin thingrem chunga ka lo thu chumin muwa ka u enge khata khani ti in min lo bia hi ne oma ma se engtin ma ka chan tak si lo wa chuan angai thalo chuan amut na bul chu han en chianga akianga chuan keima a u nge mai chu ka lo mu hil reng chumin mule ta sia keima emo ati lam han hoi phele nak chuan chu bi hun reilo de chung chuan khongi abo man ti po hriat lovin engma mu tur om to lova a hlau lutuk chuan in lukhupin zun te hial hemizan hian a che ani ome hei lo po hi he kan pindana hian ton kan nei thina kan room tuk verbul hi palin ain hung veka bising pa ngai han kalve wana tur mun ruak hi om lawani ma se kan jan mu hi lai kan han thang har thut te hian tuk ver lam kan en chuan tuk vera tanga min lo bi reng tu hi kan mu thina khati lai khan no pang mai kan ni awang khan lau le mai la kan thu soi te khamin uk sak te chiam thin lo zong ani kha chutiang chuni ma se kan lu lo nu hian chiang takin kan chhuwa nu lu tu te ne na tangin kanu le pa te chuan chanchin an hrewe le a chu an chanchin hria chu hetiang ang hiani kanin lu kan chhuwa san nu hian parol pakhathian kanin chu lu a he kanin hlui hi kong pui an mai ya ni in kan zun in hi po na mani chutia zan khat azan zung tur po na awa chuak chuan kong pui mi pano pang ni tak lo tap hliam hi amuta a zan tlai to taka chutiang no pang ama chawa kholai lo tap ta hliam chumak ati hle a chu no pang lam chuwa pan nain mama khonge in oma tu tenge inu le pa te ka hruai hong che o ti in va boi so matuma ma se abe se lok lo lutuk thil in alo mok ta jok si
chutia avapan nai chuno pang chumak tak main kanin chaklama tengtere kung lampan chuan a thlok chhauta thut ani oma chu thil chumak ati zia thule he kanin lu thina hian thom enge moneu neu a hriat thin thu ne na ron soi ani ole khati zong khatun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thlak thei chuni le phot sila thon thu dang ngai nom tak nen kanin tong le theu don nia in zawai in hun man duam vek ule